TLANNA THU Bung na THLêMNA le TLûKNA setana chu rula achanga eden huana chuan luta rul chu thil nung moi tak thlanei ania rangkachak notlet eng tak ang mai hi ani leya alatleng lova boruaka athloka mishing ang main theite po a eve thina setana chu rul chunga aluta chiale thasriat na thinga chuan a oma ara te chu ngam patak main a eya evi chu apasal kiang hnai lova aom ve chun alon hlawa ahanin hria chua chuan lo om alo hnayang ti aring dewa ma se apasal chu nai lo ma sela him tok le in ain hrele ta a thil thalo chu local ma sela tok turin chak tok le fing tok ve bokin ain hria a chutianga makti na nei deuh le it na deuh nei ru in eilo tura an khap theira chu alo thlir ta a theira chu tha ati hle a engwange muni pathianin chu theira chu ei hau lo tur le khoipo khoilo tura a khap chuni o ti in alo ngai to ta a setana tan hunrem chang tak alo ni ta everil ru chu hria ang main setana chuan a han beta a pathianin huana thingra reng reng hi in ei tur anilo ati elo mo ati a chutianga one moi tak mai chuan evi chu a han bia a evi chuan chutia rul lo tong tamai chu mak ati hle a evi beng lu zong tak main a mel thadzia le a moina te chu a han faka pathianin rul nela tong theina a peloti a hresi a alo tong chuak ta chu mak ati em mai ani rul lo tong chuak ta chu mak ati khopa kalsan na chang shelovin athu soi chu angai thatarenga wana tanga tlato mel mapa rula chang ani yang ti rin ngai na reng a shelo ma se rul chu atong anelova setana ani zoka evi chuan ngam THLêMNA le fakderna atok ania alo a zota a betu chu vantir ko te anga piandan ro puizok melpu chu ni sela chuan a inveng theitur midang ama beve thei omak tak ne chu tunge ni yang tia apasal zo tura kal ai chuan rul chu abeta zela rul thu zo chu achanga huana thingra te hi kan ei theyasin huan lai taka thing omra ero chu pathianin in ei turenilo topo in tok tur anilo chutilo chuan in thi ang atiani atia rul chuan thite su e in ei nia pang chuan in mit alowaranga achia le atha hria in pathian ang in lo ni don ti pathianin a hrengreng ani chu atia pathianin eilo tura a khap chu an ei chuan hriat na thar sang jok le hlut om jok an nei don ani ti angin setana chuan a hrila hei hi wana tanga atlak achina setana na tho dan ani fo chungnung bera thil thup chu mihring te a chuitira an hnena pathianin engkim tarlang chiang to ka an hriat lo na awangin pathian laka vuina ril ru aputira athupek te an lo zom du lo thin ani pathian thupek azum lo tira chutianga an omle an ti chuan hriat na thar muchuak anga anin ngai thin chu chu rin thil ti mai mai ani a in bum na thalo tak ani pathian thil tarlan te chu an hre thiam lo ta zoka athu pek poisa lovin pathian pek nilo fin na thar mu chua chak na an neya mishing thi theite laka thup thazo ka hriat thuruk in thup te chu hriat chua tumin an bei thina mason anga anin ngai na awang chuan an thil ngai to te chuan a chapo tira zanlai thim taka an thil zon an dap vel ang main hriat na dik tak chu adapa dap vel ang lek an ni zok si a thu tak chu hrefu thei si lovin an zirna lam an bei waka pathian chuan adamale evi sualna lanei lo te chu sualam reng reng an hriat po adu lova tha chavin an ni chu avura suale thalo chu an lak atangin athupa evi chuan rul thu soi chu dik om hle in ringa rulin thite su e in ei ni apang chuan in mit alowaranga achia le atha hria in pathian ang in lo ni don ti pathianin a hrengreng ani chu ti chu a oya pathian chu dot soya chantir alo ni ta
pathian chuan ama anga hriat na zau an nei hlavin abum mai zawk ani ti in setana chuan asoya pathian chuan ei chuan i thingei turani ati ani a rule chuan eima la i thi hau lawang ati thung ani thlem tu chuan evinhena chuan thei chu ai vele hriat na thar le hriat na sang zawk alo nei anga pathian tluk alo ni thei mayang ti in asoya pathian chuan theira chu atui hle in mi po ati har thei hle chau nilovin fin na le thil ti theina nei ani ti a hria a chu wang zawk chuan ei emo to mai po a khap ani a thar lo wanga ei khap ani lo ti in setana chuan asoya evi mu lai nge chuan a han ei vela chu thei chu a ei awangin tong theina po alo nei ve ta ani ti in a hril boka eima sela pathianin athusoi chu a hlen lowang an thatna tur adu sak lem lo awangin an ma ni asoi thai mai zawk ani ati a thi la an thi hek lowang thi thei lo nan nun na thing ra po an ei thin ani lom ni limna sang zawk le nom sakna sang zawk an nei adu lo zawk awangin pathianin abum mai zawk ani ati a thlem tu chuan theira chu a han lova evi chu apeta a evi chuan ala a in khoi mai po in thi ang ati chewa kha ikenga ithi chuang lova eipo eima la ithi chuang hek lowang ati a pathian soi angin thok le khata achunga athin urna alo thlen ngal mai lo tak awang chuan evi chu alo ngam pata zela thlem tu thu soi chu dikzel le thazelin a hria a eta a tui ati hle a han eya tui ati ema wang chuan thei chuan tidang lam ta hle ni ampo in ain hria a evi chu thlem tu ani veta evi chuan thei chu alo veta a ei boka thei a awang chuan harta huai le omdan thar sang jok po nei ngalin ain hria a chu theira chu akuta kengin apasal chu rilru phok lek deuh tak pu in azong ta a rule thu soi dika a hriat em thu te chu a hrila thei omna lama chuan kalpuya asom ta ngala theia ei to a thi a hnekin taksa har huai na le chakna thar po nei ngalin ain soya chutia thupek chu evi chuan azom lo ta ka chuan apasal tan ani chu TLUKNA bul alo ni ta ani adama mela chuan lungai na satak lo omta in ka mu a lau tak le phok lek takin alo omta a aril ru po chu amumal thei talova melma alaka film khur tura an soi nge ya kha atoka athinge yang ti in atanga evi chuan athei ei chuan ataksa chunga thatlo na engma athlen lova atui ema ati har hle zo kani ti in adama chu eive turin ati a pathian thu anzoma an mangai ti chinchi anana pathian thu pek chu evi chuan alo bo cheta ani nge mai ti chu adama chuan a hria a evi ero chuan rulin a hril chu adika pathian thin urna reng achunga alang lova thila an thi hek lovang thei ai nuwa chuan vantir kote ang mai ni zokin alowin hreto pang asin thei chu tuila atui si ti in atang tlata evi local sangta kha adama chuan poi ati maya ma se ati chu ati zo to si evi chu amangain akianga om chu nuam ati chungin a om san tur anita chutiangin om thei tak tak angem le evi amangai na chu athuk si amang an luat tuk awang jok chuan evi tur le ni ang chu ni atumta a evi chu ama taksa peng khat ani si a evi athi phot chuan ani po thive tur aniang kalsana alaka omshan chu ti theiruala ani si lo ti in angai to ta a asiam tu ngil nei na le za ngai na chu alo ring tok theitalo pathian vaivut atanga ama siama nunna petu taksamoi taka din tu athian tur evi po siam sak tu chuan evi thak tu tur midang apele theyang ti te chu alo ngai tu chang talova rule thu soi chu adik mai theidon lom ni evila chu ama a om renga a mel that zia le du om zia la chu alapa nga ya thei ai ma ang mai bokhan thil ti swalo mel alapu boksi a evila chuan thei ai a chin
adama ahmangai na chu anasa in athuk zok ti in a hril boka adama chuan evi chu thitur omin amubok silo evi chuan thei a eiwangin a anuama a hlim zuala adama po ahmangai zualani ti in a hrila adama po chuan engpo lo ni don sela tuar a huam ril ruta a thei chu ala a eya evi ang bokin engma thil thalo achunga alo thleng nga lovin a hria a evi chuan thil dikle diklo chu thliar thiam hle in a in hreta a hriat na sang jok nei tura setanan a hril awang khan rul chu ama du sak tu le thian thatak angaya rulin abiak vele khan apasal zong chuakin an siam tu hena kalin rul thu soite kha anena hril ni sela chuan thlemna laka khan chan him ani turani a lalpa chuan chiale thahriat na thei kha an ngai to le a chan chin a chhut vel na kongpo a siam lowanga setana laka a him ngai tur ani a thei kha a khoilo phot chuan a him ti a resi a du thlanna konga mihringte TLÄNNA chiale thahriat na thingra eile khoi thuwa chuan kan nu le pa ma saber te chu pathianin a khapa setana tlak dan thu po chiang takin a hrila a thu po an zom tur ani lo ti in a hril ani theira eilo tur ati po chu ei theilo tur chuan a siam lo a thu ringa a thu pek te zoma anom chuan an nung renganga thlem tu thu an oi zoka ama thu pek te an oi lo ero chuan an bora lang ti in chumilam kong thuwa chuan TLÄNNA anei tira an pani in thei chu an eya finna thar an chhar chu an sual ti le ti diklo an nei ti an hriat na chu ani an mani thuam vel tu eng an nei talo ti in hria in an khura ti diklo an nei ti in hria in an saruak chu khuna an zonga kan nu le pa ma saber te chuan rul thu soi an oya ama ero chu rulin ahmangai na reng alang lo an hlimna tur le an thatna turin engma ati sakbok heklo pathian ero chuan an eyatan cho thatin reng ape a an meta an hmu turin thilmoi tin reng a siam sakboka an hoina lama pianga chuan thilmoi tin reng hmu tur a om vel veka chutianga an tan thil engkim a om chung chuan evi chu rulin alo bumta ani an lak atangin finna engemo pathian an theina tur pathian thu ruk a ome ti in pathian thu ringin ama chuanin katlovin pathian thatna chu alo ring hlalta a setana thu soi chu alo pomta jok ani pathian thu pek abo chiat tir chuan adama po in omdan thar sang jok chu nein ain hria ma se abo chiat na awang chuan aril ru chu hlau thon in alo khatta an chen na bo ruak nuam tak thin chu ti hreom thei khopa votin an hreta a sualna nein an in hredun ta a hun lo la thleng tur chu an hlawa eng emomomo riau nein an in hria a saruak mai ni in an in hreta ani mangai na muan omle an hlimna tura mal somna an don te chu bozo ta vekin an hria an taksa omdan ngai to na chu an ril ruwa alo luta tun ma po khan puan an silova ma se vantir kote angin enna in atuam vel ani chu enna an ma ni tuam tu chu bota in an hria saruak mai an ni ti le silfen rengin akhu lo ti anin hriat chuan an taksa khuna an zong tranta a engtin nge pathian le vantir kote muwa saruakin an om ngamang ti in an ngai to a an sual zia chu an ma ni ngei po in an lo hre chuak ta pathian thu pek an bo chhia ani ti an hre chiang ta adama chuan evi chu ama a akal ran thuwa le rul buma a om thuwa chuan a hawa an hlimna tura engkim siam saktu pathian chuan a hmangai nana satak zara chuan a thu an oilo konga po alangai dam du in hremna po nep deuh la tuar tir turin beiseina te an han nei bok thina setana chu a hlotlin na awang chuan a hlimna se em maya pathian ring hlel turin meichia a thlem thluto a pathian finna chu a chu tira a tharau fing tak mai chu a paltlang tir ta meichia awang chuan adama po TLÜKNA khura alut veta a
evi chu amangai awangin pathian thu pek azom zo talova evi ang bokin atluveta mishing tluk thu chu wana alo thang chuak ta van phai phuleng te chu alo ritalo an lungai na awangin angel ho te chuan an lal khum hlipin an da zo ta van pum pui mai chu alo nging ta a pathian mal somna chiar sen lo dong si in mishing ten lom na chang an riat si lo thua chuan angel ho te chu an lo lungai zo ta misual panhi te chung thu ngai tu tur chuan in khom na an neya nun na thing chu ei tumin an bel le anga sual chungin an nung rengang ti chu vantir ko te chuan an hlawa lalpa chu adamale event na chuan akala an thu oi lo na awanga an chunga thil om tur a hrila pathian oro pui tak an han hriat chuan bi rukna an zong ta a tunma a thiang hlim taka an omlai kha chuan lalpa mu chu an lom na bul ani thin kha ani a lalpa pathian chuan adama chu akowa atnena khoya nge I om ati a ani chuan huana ikal thom ka hria a saruak kani awangin ka hlauche a kabiru ani ti in achanga saruak ini tu in nge hril che thingra eilo tur kati tlat che kha I eita animo atia chu thu azona chan chu pathianin a hriat lo wang nilovin an sualna a hriat tirnan azot mai ani jok ani engwain nge iza ta ka I hlau tak asualna in chhirna anei nilovin asual chung thua chuan pathian po in ti diklo na anei ve ani ti lantumin mi ompui tura I mei chemi pek nge khan thingra chu mi pe a ka eita ni ti in adama chuan achanga pathianin mei chene na chuan ithil ti hi engti ziange ni le atia evi chuan rulin miti dera ka eita ni atia an chia chu lalpa chuan rul nena chuan hetiang hi iti awangin ranjong zong le ramsatin reng zinga chuan an chhedongin yombi kanga bok khopin ikal fo to anga idam chung zongin vaivut I ei bok tur ani ati a leya ramsa te chunga leng thin chu ramsa te zong noya aum to tur ani a setana man ruwa atana wangin mishing huat a hlo tur ani adama nena chuan inupui thu izoma thing pakhat ara I ei tur anilo tia thu ka pek che kha ara I ei awangin leihi nangma awangin an chhedongin aumta ani idam chung zongin rim taka thokin ara chu I ei to ang hling le buar te po a chhuwa sakang che leya ikir le ma lo chuan I maya thantui luang zoi zoin cho I ei to ang atia chia le thahriat na thingra ei thuwa suala wangin pathianin leichu an chia alota idam chung zongin rim taka thokin ara chu ei to ang atiani thil tha chu anta na ruat saka thil thalo chu anta na pelo chumi nuwa ero chuan andam chung zong chu rim taka thokin an ei to anga sualna po in abo boi thin to ang ti in a hria tira an nuwa namlo omzel te chu setana thlemna chuan ati boyanga adama chu rim taka thokin anung thei chau to tur anita a eden huana hlim takle nuam te taka om angkhan a om thei dalo ani beidon na te lungai na te nat na te noya a omanga atopa aboral don ani vaivuta siam anni a vaivuta an kirle tur ani an eden in chu an chanang ti hril ani boka setana bumna an luta pathian chu dot soya ngain setana thu soi an oizok si a an bo chiatna awangin setana tan kong an hong alonita a eden huana ompo chu an tan himna ani chuang to lova chuta chuan om taring sela chuan nunna thing an ei hlawanga sualna nen an nungkum khwa don ani ang eden mal somna chu an chan to ti hrema sela chutala omreng chu an dila pathian thu pek chu nget takin an zom tlat to ang ti po in thu an tiama sualna nei lo thin kha sualna awanga thiam lo chang an ni nuwa chuan an chakna zong chu chaklo na alo chang zota ani ti po hriat tir an ni sualna nei lova thiang hlim le
nuam ti ema an om dan chu an vong hlen zo ta si lova sual an ni ti anin hriat na chuan an mani ati chaklo tial tiala chu wangin rin om taka om le turin chakna an nei zo to lawang ti po hriat tir an ni ril ru hre om le lung khamna chuan an thin lung ati khata sual man chu thina ani ti an hre chiang ta nunna thingpan na kalkong veng tur chuan vantir ko te chu man mo takin an kala setanan aril ruwa ari ruwa dan chu adamale evi chuan pathian thu pek an oilo chuan pathianin thin urna mel pu in alo thlir to anga nunna thing an eyanga ti chuan sual nen hreom takin chatuanin an nungang ti in alo ngai to a nima sela angel thiang lim hote chu nunna thing pan na kalkong veng turin an kalta si chung vantir ko te chu ngun nam hriam tak ang mayalang eng tak mai khandei virton zok zokin a hwal vel tlata